Kan mla te hnenah pawh hna hmuh awlsam dan ber chu kawr siam lo dil rawh u. Sanghnih 33 a Aizawl khawpui tihim tur chuan sanghnih 28 inthlanah kan tlin leh ngai ngei ngei mai a ni. Dan ding laiah matric pass tih ni rengin pawl riat pass chin kha an lo la thin a. Advertisement a awm ngai reng reng lo va. Leh pekah chuanin hmeichhia deuh hlir kan la mai thei a ni. Kan duhsak zawng te kan thun theih dan tur chu tlan lo zirtir tlauh tlauh mai teh u. Tunah pawh hianin chhangchhe nu a silai han put tir dawn a hlau zawk te kha an la awm thluah mai a. Ka kalpui pa khan a sawi thiam bawk a. Lungte zawng zawng hi awmna tur dik taka awm vek e tia lo. Kan video lo thlirtute chibai ule tun tumah chuan vawiin May ni 25 a kan Home Minister Pu K Sap Dangan zpm party inkhawma thusawi chhung inkhawma thusawi kan rek dawn a, thusawi ngaihnawm tak a rawn ni tur a ngai ila tun a hnai chho a hmalakna hrang hrang an neih te leh thil hrang hrang te pawh rawn sawi fiah tur a ngai ila tha kan ngaithla phei anga remchang laiah kan tla zep dawn nia. Pu Chairman leh Minister te, an mla te, Valupa Council hmel hei kan hmu a, tin hei Executive Corporator hmel kan hmu bawk a, kan Board Chairman te, tin kan party hruaitu te leh Lam sen a ni lo ve. Khaw pawn atanga rawn chhimtu zawng zawng te, ah lungrualpui zawng zawng te tin thuai bung tawh mai ang in za vaiin chibai kan buk cheu a ni. Ni dang angin ah thusawiah tang vakin ka ti chiam thei dawn lo va, ah. Ka hrawk te hi dim ve ngai khang lang a, a te a te in chuvangin kan dim veng a, thusawi a ngaihnawm lo zo vek ang tih pawh ka hlau ang reng a, tin kan thil tih tur hi a lawmawm a hlimawm bawk si a, ka hun nen an lo in tawng remchang hi ka lawm tak zet a, Pathian remruat te pawh nih ka ring a, kan bial chhunga mi kan pachal ah ep tu lama awm laia kan mi hrat khawkheng ah a hmel hi ti tha vawr ringawt a, ah lam tanga kan it a kan hel kan hel. A, kan sawm that ngam si loh kan it si kha vawiinah hian sawm loh lai takin a rawn phawng ta a ni a, kan lawm tak zet zet a, a, chuvangin thusawi hma han lawm luh hi a chak awm a ni. A, khawngaih takin a chanchin tawi te ka sawi lai hi chuan lo ding sela tha awm e. Umm. Aw, hetah hian Pu Lal Hmangaih Renthlei Upa Zakhuma let fapa a ni a, hun thar veng a ni. Thiamna lamah chuan Political Science-ah BA Honours a ni a. Mnf General Headquarters ah General Secretary Secretary a ni a, All Mizoram Village Council Association ah pawh Secretary a ni. Tunah hian Hunthar Village Local Council ah Vice Chairman, no, Member a ni. Tichuan, Hunthar veng tana sul hnu 2026 Aizawl Municipal Corporation Election-ah khan mnf official candidate a ni a. Tin, kan ngaihthlak tak. Tahan kan tla zep lawk ang, a rawn sawi hma khanin Pu Lalhmangaih Renthlei hi ward number six ah khan a ding a, tuna kan mayor ni ta Pu H Lalremtluanga nen khan an inkhing a, Pu Lalhmangaih Renthlei hian vote 1334 a hmu a, Pu H Lalremtluanga mayor ni ta hian vote 3173 a hmu a, tichuan. Congress atang khan Pu David Vanlalpeka kha a ding ve bawk a nih khan vote 10,111 kha a hmu a ni tikhan an ni hi ward number six hun thar lampang maw Eden thar tih te kha an ni e. Tak ang khan VC hun lai atangin term kua a zawn a ni. A zawnin term kua hneh takin a lo tling tawh thin a ni. A rei hle mai term kua chu. Patlangah pawh YMA-ah term sarih ngawt OB-ah a lo tel tawh thin a, tunah hian adviser a ni mek a ni. Mi chi hrang hrang thlir hrang ngai lo leh party bil anga tumah duhsak bik nei ngai lo veng mipui ten an ngainat em em, an ngainat rawn in tina mahni in ang maia tlangnel thiam a ni a, mi duham ngai lo mite tana inpe thin a ni. Vawiinah hian zpm party-ah Kan lo lawm lut dawn ta che a, he pawl thil tum te hi kan han hrilh hmasa duh che a ni. Zpm pawl thil tum te chu pakhatna ram rorelna Pathian ram tundin, pahnihna sorkar kalphung thar mipui sorkar siam, pathumna ram hnam leh sakhua himna tura beih, Palina, Zorama politics khelh dan thianghlim lantir. Pangana, Rorelna dik a awm theihna tura thawh. Parukna, Sorkar leh party-ah a huhova rorelna, collective leadership, lantir. Pasarihna, Zofate rorelna pakhat hnuaia dah tura beih tih te a ni a. Heng hi A hre lawk vekin ti hian kalphung thar mipui sorkar din tumtute, din mektute zingah rawn mi tangkai tak ni turin i lo pen chhuak hi kan lawm tak zet a, kan lo lawm lut che a ni e. Han Chibai theuh te pawh a chak awm nain nge ni ti hian tawk mai rawh se aw ale lawm e hei a rawn tawiawm tu te pawh hi hun thar venga kan unit president leh ho te leh local council a kan member te ho an ni a. Thil ngaihnawm tak a Local Council member te kha khawngaihin han ding teu le, hun thar veng Local Council member te. Tikhan a ri ruang chu kan hre thei mai awm e. Member pasarih an ni a, 3-4 in kan chak lo thin a, tunah chuan 4-3 in kan lehthal dawn ta a ni. Tichuan Hemi inkhawm zawhah hian ka la hrilh chuang lo na ka office lamah te kan han leng thlang a thingpui te kan in ang chu. Awle. Tah khan thusawi dang a luh hma khanin a hun tharah khan mnf in Sorkarna an lo siam thin a, Local Council ah. Tunah chuan zpm sorkar kha VC kan tih thin Local Council ah khan a lo piang dawn ta a, Pu Hmangaihin a a rawn luh tak avang khan zpm ah maw chuti lai chu umm a tha e, tha vek e tiraw insiam rem zel ta ila ram tan ram tana tha theng ber hi kan duh anih chhung chuan khawi hmunah pawh awm ila kan tisual lo tur a ngai la tha ang e. Pu Sapa hi a palian lo na chu khal e lo la ni thu leh hla hi a rawn ti leh chat chat mai ang, han ngaithla zel phawt ila tiraw. Vawiinah hian sawi duh ka ngah em em mai a, amaherawhchu a tawi thei anga sawi kan tum ang a, pakhatnaah chuan tun hnaiah AMC inthlanah Pathian leh mipuiten hneh takin chakna min pe a, kan thlauh palh tak te kan rilru in a hre reng a, chuti chung chuan politics record ah chuan lawmawm tham tak mai. hnehna kan chang hi a lawmawm tak zet a ni. Hei hi Pathian leh mipuite zar a ni teh meuh a, chutih rualin unit level-a kan hruaitute thahnem ngai taka in thawh vang a ni a, tin, Block hruaitu ten kan huam chhunga kan unit te kan chawh phur thiam vang a ni bawk a, chumi tangrual chuan hnehna min lo pe ta a ni a. Tin, Lunglei atangin kan Councillor te thahnem ngai takin an rawn campaign a, chung zar chu kan zo tel bawk a. Tin, bialtu mla te. An thahnem ngai em em a, an huam chhunga an bial chhunga corporator tura candidate te an thlawp thain theihtawp an chhuahpui tak meuh meuh a, chung vang te chu a ni a. Chung zawng zawng lo khaikhawmtu headquarters atanga kan hruaitu te, tin ministry lama Kan leader kan Chief Minister te kan zavaiin thahnem ngai taka kan thawh tlan avangin he rah hi kan lo seng a, tin kan corporator candidate ho te pawh an chhuanawm tlang em em a, a hun lai pawh khan kan sawi thin a, kan corporator candidate te hi an zavaiin A eng hunah pawh kaihthawh phawt a, tawngtai tura sawm ngam thiau an ni a kan ti thin a, chungte chu Pathianin mal a lo sawm ta niin kan hria a, kan zavaia thawh rimna rah kan tel a ni. Hetianga lungrual taka kan thawh zel theih chuan Pathian leh mipuite zarah hnehna hi kan chang zel ang tih a beiseiawm tak zet zet a ni. Tahan tawi te kan tla zep lawk ang e. IMC inthlan bikah hi chuanin a hnar kaitu ber chu thalai headquarter te khan ni an ni khanin street campaign te an rawn buatsaih a. Tichuan media khan a rawn cover char char a, media hi an chakna hmawr hnar a tih loh theih lo a, a chhan chu uat tina an candidate te thusawi te leh minister emaw mla bialtu mla tena an candidate ten campaign puina an thusawi hi an rawn tar chhuak zel a, keini te pawn kan lo rek thin kha. Khatiang te anih avang khanin media an tam tlat a, mipui ten kan bial ah kan uat a min viltu tur min bialtu tur hi tunge nih eng ang mi nge nih tia a thusawi han en tur te an neih kha tam takah chuan mipui vote hip veng tih te pawh kha a hriat theih awm e. Chuvangin lawmthu kan inhrilh tawh nual chungin tukinah hian han sawi nawn leh lo thei lo niin ka inhria a, chu chu lawmthu kan sawi a. Hei a hmingin kan hotu ten UD and PA ah mawhphur tur ten min han dah ve a, UD and PA peng pakhat a hnathawhna hmanrua institution a nih avangin kan han inti thu leh zual te pawh hi a inhmeh ve tho te hian ka hria a ni. Awle, vawiinah hian thu thar sawi ka tum lo va, ka rilru a khat mipuite rawngbawlna atana mawh kan phurh ve na ki atanga ka rilru a khat Inhriat tawh hnu tho sawi nawn leh ka duh a, thil pahnih sawi ka tum a, pakhatna chu tui luan kawr a ni a, pahnihna chu Police leh Home Guard lak a ni. Pakhatna tui luan kawr chungchang hi a tawi thei angin kan sawi dawn chhin ang a, hei. Mizorama khua zawng zawng hi tlang chhip a awm deuh vek kan ni a, tlang chhipin a lo daih lo a tlang pangah kan thang a, Aizawl khawpui hi han mitthla ta ila a tlang chhip kan luah khat a, tlak lam leh chhuah lamah tlang pangah awih pangah kan za vaiin kan awm a. Lei min kan hlau em em a, ruah sur loh lai pawhin min mai thei dinhmunah hian kan ding deuh vek mai a ni. Google Map vawi khat chu ka en a, chu chuan lei hnuai lam thla hi a rawn ti lang a, Aizawl khawpui kan awmna hi lung chin kha a rawn lang a, lei chin kha a la pawp a, a. Hmuh hrehawm khawp a ni a. Lungkhawk rawk kara lei chumi chungah chuan heti khawp a bit hian kan awm a. Survey tuten an survey dan chuan engtik lai pawhin concrete in mi 260 velin an sa reng tih a ni. Sa zo an awm a, sak bel an awm leh a, englai pawhin mi 260 velin concrete in an sa a. Chuti nih chuan concrete in pakhat rih zawng hi han chhut ta ila, chutiang let 260 vel chuan Aizawl khawpui hi kan rih belh tir ngat ngat tihna a ni. Chuan a lehlamah ve thung tui kan pam a, tlawng tui te kan pam chho va, Aizawl khawpui chhungah hian nitin tui litre makta duaih 48 kan hmang zo. Chu chu kan tui hman hi khawiah mah luang lovin leiah lei chunglang chiah turin kan chhuah hlawm a ni. Chu chuan khawpui chhungah hianin min a siam nasa ta em em a, kum tin hian kan lei minna lai hi a mak telh telh a nih hi. A dik khawp mai. Tun hma te chuan a ni chiah lo va, kan tam telh telh a, a rit telh telh a, tui kan hmang tam telh telh a, Chu chu tuna kan dinhmun hi a ni. Chhutna chi khat leh ah chuan darkar khat chawl lova ruah a sur hian ni khata kan tui hman zat aia tam hret hi a lo tling hman thin a ni, a lo tling hman thin a ni. Chung chuan kan lei chung thawleng tak mai a rawn chiah ta a a ni a. Mahni lawka mla te leh Corporator te nen kan meeting ho va, kan mla fund te pawh hi leh kan Corporator ward fund te ah tithe fund hmanna tur bik rawn ruat a nih loh chuan mahni bial chhung mahni ward chhung theuhah hian tuiluan kawr siam a ti nih a teng u tichuan kan khawpui hi kan lo chhan him thei ang tiin kan insawm a. A mla fund te kha UD and PA in kan va chuh pui a ni lo va, anmahni area ah khan an duhsak zawng te hna an pek in tuiluan kawr siam turin ngaihtuahna lo hmang se kan duh a. A rem ang angin ruah sur apianga tuiluan theihna zawng zawng hi lei a lut lo va, A, tui kawrah luang turin lo siam ula, a, a pawhkhawm dan chu department in kan rawn zawng dawn nia kan ti a, kawr lian hi department in kan lo tum ang a, kawr te kha mla fund leh corporator fund te in lo tum ula, a, a kham phei zawng a ni emaw chhuk zawng emaw rem remah khan kawr lo siam tawp mai ula, amaherawh chu in kawr siam dan tur erawh chu bithliah kan duh a. U ang hian thir in elh kawm ang a, concrete vekin in ti tur a ni. Lungrem mai mai a tih chu a kum thum a kum lina ah sazu bu ah chang zel a, a hlauhawm ting mai a. Chuvangin concrete vekin in ti dawn nia tiin kan inchah a. Chu chu tunah hian kan mla te, kan corporator te pawhin An rilruah an thun hle niin kan hria a, kan lawm em em a. Kawng sirah kawr nei lo, side drain nei lo zawng zawng, mahni bial chhunga mi side drain lo siam tawp sela, kawr te deuhah lo luang lut ang a, kawr te deuh chu kawr puiah luang lut ang a, tichuan kan khawpui hi ruah leh kan tui chhe paih te ina a tih chhiat theih lakah kan veng him dawn nia tih kha kan thupui chu ni ta a. Tu tan mah ni lo keimahni tan he sorkar sum hi keimahni tan direct in i hmang teng u tiin kan insawm a ni a. Than kan ti tawp lawk nge nula Beryl i lanna ah hianin englo a ni Mizo pi leh pute hun atanga kan. hmun hma bawh dan nga tinge tlang chung tlang pawng zel hi kan lo bawh leh tih hi ngaihdan te in lo ngaihtuah ve rauh thin in ka ring a, a chhan chu tun hma chuan hnam khat vek ni mai a tawng khat vek hmang mah ila ih lal hrang hrang nei kan nih avang khan indo te inrun te lo awm thin a, tlang chunga tlang chung zawl te kan tih a tlang panga kan awm kha ral laka kan himna tur te a nih vangin tiang khan kan awm thin a, chu chu vawiin thleng pawhin kan la bawh zui zel a, kawr ruam hnaihah lui dungah lui kam sirah hian kan awm meuh lo va, a awm te chu tun hnai te chu han awm tho mah se la tun hma atangin tlang chung zawl a remchang laia kham pang hi kan bawh deuh ngar ngar a, chu chuanin harsatna tam tak min thlen thei a, tui lama harsatna te min thlen thei bawk a, chutiang chiah chuanin Ei bar zawn kawngah te pawh ni sela, rit lak reng reng pawh chho zawnga lak ngai deuh ngar ngar te a nihna lai te pawh awmzia chu a hre vek tu kan ni a, chu chuanin vawiin thleng hian harsatna min la thlen thei a. Tah chuan kan tihsual lian em em chu kan tui hawk a te, kan tui chhia te kha lui kawr thianghlimah khan a luang ta a, tun hma te chuanin chite te pawh tiang em em hianin a tawp hnawk lo a ni. Tunah te chuanin a dan dang tawh ta a, khatiang deuh kha a ni a. Khawpui a len poh leh kan lui dung kawr te an tawp tial tial dawn, an bawlhhlawh tial tial dawn, tuihawk tuichhia a tam tial tial dawn tih kha a ni a. Chuti lai chu ah kan chhiat theihna tur, harsatna kan thlen theihna tur te, lei min te leh ah Khatiang hrang hrang lung tawlh te pawh ning chu laka kan him theihna tur tan khan hma UDNPA te IMC corporator te pawhin an rawn la mek a. Chuti lai ngaih pawimawh awm deuhah chuanin mla fund chungchangah hian kan sawi thin a, khawpui chhungah hi chuanin mla hianin an bial a zau lutuk lova khaw Dang thingtlang te Zokhua bialtute nen hian an fan neih zat kum khatah nuaih hnih, nuaih za hnih, vaibel chhe hnih hi an nei nia tih khan an a inang vek tho si a. Aizawl bikah chuan IMC te an lo awm ta a, IMC piah lamah department bik UDNPA te an lo awm a, Aizawl Smart City han tih ang chi khatiang hrang hrang te kan lo awm ve avangin heti lai hi chu a tlemin Siam rem deuh ta sela, thingtlang lama bialtu Zokhua lam bialtu mla te hi fan ngah deuh thei sela aw tih kha ka duhsakna thil vei awm tak ni pawn kan hria a, kan han sawi lawk ni sela. Chuan kan rilruah hawn theuh ila kan duh khawp mai a, kan mla te hnenah pawh hna hmuh awlsam dan ber chu Kawr siam lo dil rawh u. Ka duh lutuk. Corporator te hnenah pawh a step emaw, a vawn ban emaw, eng emaw, lungrem lam emaw ai chuan kawr siam lo dil ula in hmu chak ber ang tih kha kan inchah duh a ni. Tin, fund eng eng emaw te reuh te te composite work te composite fund te kan han neih ve ho zawng zawng pawh hi tichuan kawr siam nan mla te hnenah hian pek kan la tum zel a ni. Chutianga kan zavaia thahnem ngai taka kan tih char char chuan kum 2000 33 ah hian Aizawl khawpui hi kawrin him khawpin kan siam thei ang tih kha kan mithiam ten min chhut chhuah sak dan chu a ni a. 2033 a Aizawl khawpui ti him tur chuan 2028 inthlanah kan tlin leh ngai ngei ngei mai a ni. An dik thlap mai lai ka chu. Chuvangin a. Aizawl khawpui hi leimin lakah him se tih duh zawng chuan zpm vote mai tur a, leimin hi a pawi lo ve kan tih nih chuan a dang te pawh vote ila a pawi lo ve. Chu chu tuna kan dinhmun dik tak hi a ni e. Tichuan umm thawh khatna kan ti mai a, kan fund source chu Saski a ni a, Saski ah kan zuk dil a, thawh khatna atan nuai Vaibel 61 mian rawn pe Aizawl khawpui tan, District dang khawpui tan Vaibel 41 min pe tawh bawk a, chung ho chu tunah hnathawh nan kan hmang a, a zat ve ai tam kan zo tawh a. Chuan a thawh hnihna tur hi min rawn pe leh tawh a Vaibel chhe 35. Chumi hmang chuan kan mithiam ten an han survey a Aizawl khawpui hi a lei mual tawlh che mek ho te hi hna hmasa ai nei ang u tih an rawt a. Tun tumah hi chuanin Zuangtuia kan problem lianpui 132 kv substation ti che thin tu saw tihdam kan tum dawn a ni. A dawt lehah chuan Zuangtui leh Thuampui inkara lei min lei tlahniam kum hlun saw saw ngaih pawimawh a nih chhan chu kan ei bel kan kudam kawng a nih vangin. Tin, khutah Am veng leh Ramthar veng inkara kawrah khuan tian lei tawlh a awm thin a, chu chuan Am veng lama a nek a pawt thla bawk a, Chhinga veng a pawt thla bawk a, Ramthar veng leh Aizawl veng lai te pawt thla bawk a, a la dam hlei thei lo va, hei hi han tih belh hlek ila a dam thei mai ang tih kan rin avangin chungah te chuan kan han dah deuh a. Tin, veng hlui leh Assam Rifle hmun hlui inkar dak inkawm thlang vel hi lei khi lei che hlauhawm tak a awm a, hei hi han hmachhawn kan tum bawk a. Tin, hlim en chhe vel chu sawi ngai lovin kan hre tlang awm e. Tin, hun thar venga lei tla hniam kawng ti che buai thintu hi chu kan do hneh thawkhat tan lo mawn chu aw tiin thawhkhatnaah khan hmun hniah drain lian pui pui siam a ni a, kan thawk mek a kan la zo lo deuh a, a thawh hnihnaah chuan helai hi chu enthlak zingah tel sela la tel lo sela tih rawtna a awm a. Tin, veng hrang hrangin thlanmual min thlanmual tawlh kan nei deuh vek mai a, heng ho hi thlanmual venna atan a thawh hnihna hi chu telh ni bawk sela tiin thawhhnihna vaibel hre 35 hi chu hmun 44 ah thenin chutiang vel himna tak tak buaina kan tawh mek laka himna atan kan han zuah chhin a ni. Tichuan kan mithiam te chuan Aizawl khawpui hi uluk takin drone nen a thla an han la a, kawr te deuh awmna tur te, kawr lian deuh awmna tur te vaiin tunah hian a thla an la chhuak vek tawh a. Chu chu uluk deuhin kan han rem tha ang a, kan mla te leh kan corporator te hnenah kan pe vek ang a, I bial chhungah, i uat chhungah heng heng hi kawr siam tur a awm a, mla leh corporator ten in duhzawng te in lo pek thuah lohna turin lo in hre pawp ula tiin lehkha mawi siam kan tum a, chung chu hun rei lo te ah kan sem thei dawnin kan hria a ni. Tin, tlang panga awm e ti lo hian Kan kawr lian thenkhat ho hi chu a chung a kawr han siam a, a chung han khuh a, car te kal theihna tur hi a awm thluah hian kan hria a. Chuvangin kawr lian ho hi chutianga hman theih tur chu a chung khuh vek a, motor kal theihna chi chu motor kal nan four wheeler ho a kal theih loh pawn two wheeler tal an kal theih chuan Two wheeler kal nan two wheeler em pawh kal theih loh pawhin step tal siam ila in kal pawh nan tiin he kan tui luan kawr project hi kawmchhak kawng thlang te in kal pawhna atan kawng remchanga hman nghal tum a ni. Hei hi kan tih zawh vek hunah chuan. Kan kawmchhak kawmthlang inlen pawh tur e hetia va hel ngai lo hian kawng tawi remchang kan neih theih phah kan beisei a ni. Chu mai a ni lova Aizawl khawpui hi a fai phah sawt dawn tih a chiang reng a ni. Drain awm thatna veng reng reng a fai tha zel tih kan hmu a. Tin, kan fai chuan. Mipuite kan hrisel sawt dawn bawk a ni. Inkalpawhna atan a tha a, faina atan a tha a, himna atan a tha a, hriselna atan a tha bawk a. Thil tha tak tak kan mamawh em em pali neih tumin drain siam hi kan han tuak chhuak a ni a, a hmingah pawh Mission Urban Drain tiin kan vuah a ni. Project mai a tawk lo a, kan mission ni rawh se. Hei missionary kan tir chhuak thin a tum lianpui neiin khatiang khan he himna atan te, faina atan te, inkalpawhna atan te a that dawn avangin mission tiin kan vuah a ni a. Chuvangin he storm drain mission hi chu kan mla te leh kan corporator te mai ni lovin mipui te pawh hian tih tak zeta kan lo vei a, kan lo hawn kan duh a, inhlawhna atan, induhsakna atan a tha em em bawk a, a awl bawk a ni. Drain siam chu kan za vaiin kan thiam, hlawh faruai mang lo pawn unit pawn kan thiam, chu chu kan kan tha kan za vaia kan sawr khawm theihna tur a nih avangin tangkai em em dawnin kan hria a ni le. Tah khan kan tla zep lawk ang. Nia, kawng leh lamah chuanin tizawng hian ngaihdan dang daih hlekin a lanna tlang dang reng kan thli kan han thlir ang a. Mizoram State Sorkar Department pawh ni sela, IMC pawh ni sela, mla ang pawha hma lakna tur angah chuan lui kawr han siam mai mai chu ti duh tawk te pawh a lo awm ve theih tho te pawh a ni. Amaherawhchu Aizawl hi kan khawpui ber, kan state khawpui ber a ni a. A hma han sawn leh han ti thang leh zual tur chuanin a rihna kha a ngaih a, a rih belh zel dawn a, in te kan sak belh zel khan chuvang chuan kan tui luan kawtna a paihna han neih that te pawh hi an tam takah chuan min ti lang mawi dawn a, min ti fel fai dawn a, chuti lai chu a thil pawimawh tak a ni a. Chumi piah lamah chuanin kan tui hawk te an luan luhna tui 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 rial te tlawng te hi engemaw chenah chuanin ah tun anga kan tui kan pump tur te luang ral zung zung lo a siam dan hi a awm dawn a chuti lai chu ngaih pawimawh a tha lah pawh tui pump tur hi nei reng thei tura tih dan hi a awm a chuti lai te pawh chu kan sorkar te pawh hianin ngai pawimawh tel ta sela tha la lo ding a tui pump tur buai chuang lo turin fur a lo ning a tui rawn tamin rawn nu thin mah sela tui pump tur kha eng nge niang a lei vut nawi rawn luang zawng zawng a mawng a tla a chung lang a fim lampang pump thei tura hisap te pawh hi siam thei tur a ni ang tih te pawh kha ah beisei ta ila chutiang atan chu chuan ah check dam te pawh siam thei a kawng hrang hrang te pawh awm ang tih te kha ring ta ila a van tangkai dawn em. Hakha drain lam chu tuiluankawr lam chu lo duh tawk ta ila a pahnihna ah chuan home guard ka sawi duh. Tunah hian home guard hi ah India sorkarin kan population milin state tin te phalsak theih chin an siam a, Mizoram in a kan neih theih min phalsak zat chu 10,200 vel a ni. Tichuan tunah hian post 94 a ruak a, hei hi hna dangte anga DPNAR emaw, Law emaw, Finance emaw a phalna lak ngai a ni ve lo va, Home Guard khan direct in kan zuar chawt thei a, Home Department a ni a. Tichuan tunah advertisement a chhuak tawh a, la hre lo kan awm palh hlauh chuan Home Guard advertisement a chhuak mek, chu chu in tu in fate tan lo hual ula lo zawng chhuak ula. DC office ah form a lam thei a, tin kan mobile phone atang pawhin soft copy a awm a, chuta tang chuan a lo print out thei a, mahse DC office ah theh luh tur a ni. Tah khan englo em mai home guard hi sesawng khua awm thin kan nia keini tak hi chu sesawng khaw chhuak kan ning a kan nu te kan pa te hi chu ah vaitin khawpuar hmar tlang dung lampang an ni ve thung ang tui vawl bial lampang a nih chu sesawng khi ah C_T_I awm nan hi hmanni a May thla tir te a Mizoram sorkar leh H_P_C_D te inremna ah silai an tunna hmun kha a ni bawk a sesawng a kan awm lai hian home guard lak tura hi Ah sorkar hian thu chhuah a nei awm hi kan hre ngai lo reng reng a, a hmelhriat te hi engtin tin maw hian an ti a, an rawn training leh nawk zel a khatiang kha ministry kal tawh zawng zawngah khanin kan lo hriat dan thin a tunah chuan Mizoram sorkar kan neih mek zpm hnuaiah chuan ah lang tlang takin recruitment ah dan pangaiin an kal dawn ta, tun hma te kha chuanin an CG kan ti thin a Commandant General te hmelhriat te emaw ah khawi emaw A sesawng VC te pawh aniang chu a hmelhriat neih that te kha chuanin tih dan te pawh kha awm anga sawi te kha an ni thin a, chung te chu a nia tunah chuan dan ang thlapin advertisement chhuah a kal kha a lo ni tawh dawn ta lawmawm tak a ni hmasawn a lian tak pawh a ni awm e. Matric pass chin in dil tur. Tih a nia, tun hma chuan pawl riat pass chinin an dil thin a, dan ding laiah matric pass tih ni rengin pawl riat pass chin kha an lo la thin a. Advertisement a awm ngai reng reng lo va, mi thil ti thei deuh ten Home Guard Commandant hnenah hei lo la rawh an tih tling khawm kha tunah hian kan neih mek te hian ni. Hmeichhe kuata a awm a, amah erawh chu Sangson post atanga 2% tih a nia. Sangson post atanga chhut khan tuna kan hmeichhe neih lai mek hian an kuata a let zetin an lo luah khat lawk a. Chuvangin tun tum atan chuan Hmeichhe tan seat chuh tur a ruak rih lo va, a pawi khawp mai a, hual tha deuh deuh kan ngah tehlul nen lehpekah chuanin hmeichhia deuh hlir kan la mai thei a ni. Tichuan tun tumah chuan mipa tan dil tur a ni. Heti advertisement chhuah a nih hma pawh hianin Pawng dil ringawt hi sang tel kan awm tawh a, graduate hlir pawh la dawn ila kan daih em em ringawt mai a ni. Mahse, home guard te chu sap tawng thiam viau avanga tlin tur lam chi kha a ni hran lo va, mi chak kan mamawh a, silai pu tur an ni a. Tlaivara ramhnuaia pawh duty huam an nih a ngai a, chuvangin matric pass china rehbun hi a tawk e, matric pass chin hian dil thei sela tha ang e tiin chutiang chuanin an han ti a ni a. Tichuan written test a awm dawn lo va. Physical, zuan san leh zuan thui leh tlan kha han mark a pu dawn a. Chuvangin kan duhsak zawng te kan thun theih dan tur chu tlan lo zirtir tlauh tlauh mai teh u, zuan san te. Chutia nih loh chuan a tlan ber a zuan ber an tlin miau loh kha chuanin A a tihnghaihna a vang dawn em mai a, chumi dawtah chuan an intelligent te a eng nge ni an biang biak thiam zawng te teh nan interview te chu mark tlem te puiin a awm ve tho vang. Chumi pahnih chu tehfung tur chu a ni a, kan hriat reng tur chu Home Guard hi India ram pumpuiah dan ding lai chu Home Guard volunteer reng reng kum thum atan lak tur te a ni. Kum thum atan chauh lak tur a ni. Amaherawh chu chhawr zui zel tlak an nih chuan an service extend theih a ni ang a, kum sawmruk an nih thlengin extend theih a ni ang tih a ni a. Lak sual palh an awm a nih chuan kum thum An bat liam kher lo vang. Eng huna pawh chawlh tir theih sorkar hnathawk dang ang an ni lo va, volunteer an ni a. Chuvangin Home Guard hi a nih dan tur dik taka kan kalpui chuan institution tha ber thu awihna hmun, mi inchherna, nungchang inchherna remchang tak a ni. Sing thum dawn lai an hlawh dawn leh nghal. An eng eng emaw allowance te nen chuan sing thum vel an hlawh pha daih dawn a. Chuvangin hna tha ah chantir kan tum a. Tun nakin lawkah chuan Home Guard a mite ngei hi a ni. Chawkidar ah ka duh, Peon ah ka duh, LDC ah ka duh. A officer ah ka duh ten la ti dawn. Chutiang atan chuan Home Guard hi institution fel tak nungchang chher chhuahna hmun atan siam kan tum a. Chuvangin kan uluk em em dawn a, tun tuma tun tuna kan recruitment atang hian theihtawp chhuahin Home Guard hi training tha a tula ral do thei, a tula tui lut thei, A tul a kang thelh thei. Hemi social works chi hrang hrang, voluntary works chi hrang hrang thawk thei tur, ral do a ngaih huna hma tawng thei tur chutiang chu an ni dawn a. Tichuan, kum thum an tlin apiangin an nungchang leh. An achievement kan en anga chhunzawm zel tlak chuan an chhunzawm zel anga an duh phawt chuan chutiang chu Home Guard kalphung hi a ni a. Tun hmain kan lo hmang fuh lutuk lova tunah pawh hianin chhangchhe nu silai han put tir dawn a hlau zawk te kha an la awm thluah mai a, kha kha tlem chuanin a tum a thelh deuh niin kan hria a. Tichuan he Home Guard institution hi training na hmun ropui takah chantir kan tum a, training na hmun te chu kan han nei tha em em khawp a, CTI khi Sesawng rama mi khi kan hmuh tawh nualin ka ring a, duhthusam a ni deuh mai a, hemi jungle warfare an train na vaireng te a mite ai khuan a rem lo bik chuang lo. Chuvangin theihtawp chhuahin Home Guard hi hmun ropui takah chantir kan tum a, chuvangin police hna hi an thawk thei teuh a ni. Heng traffic ah te phei chuan Hemi recruitment kan zawh hunah hi chuanin Aizawl khawpui traffic hi home guard luah tir deuh vek kan duh a ni. Police lam an lo indaih phah ang a, chuanin tangkai takah kan hmang thei ang. Le, kha kha home guard chanchin ni sela. Tahan kan ti tawh bawk ang. Home guard recruitment an kalpui dan hi kum thum hnu en nawn leh an service a that loh chuan an hna atanga chawlh tir thei reng tih hi chu sorkar hnathawk zawng zawngah hian apply theih ni sela tih kha a duhawm khawp mai a. A chhan chu an han inla a hnathawk atan amaherawhchu chu beisei ang lo ni ta chiah lo officer rengah pawh ni sela eng nge niang lo tal mawi lutuk lo ang chi te pawh thil awm thei a ni a. Chutiang te ni vang chuan hei hi chu kan thatpui tur zawk a ni dawn a, post a lo ruak anga recruitment han tih leh ngai ang chi pawh ni sela khatiangah khanin ah panel list te pawh awm ve theih tho a ni a, panel list hemi te pawh kha duh chuanin la lak la lak chho leh theih tur te zingah pawh khanin lo awm ta se hna dang an lo hmu a, an lo duh tawh lo te nih ngawt loh chuan chu chu kan thatpui tur tam tak te pawh a ni a, chutiang chiah chuan mla te pawh Kum nga danah kan inthlang thin a, an inthlang thin a, chutiangah chuan duh lai reng kha chu tu pawn an thlang tling leh mai a, duh vak tawh loh kha chu ai tha zawk thlak ang tur a awm kha chuanin an thlak mai thin ang khan sorkar tha lo tak tak pawh hi a awm thei lo han tih dawn pawn kum nga kum sawm ten vei hi chuanin a hruaitu enkawltu te a inthlak leh hi chuan thil danglam tam tak hi chu a lo la awm ve leh thin a, chungte a nih vang chuan sorkar hnathawk recruitment dang reng rengah pawhin kum thum emaw Kum nga chhung en kum nga chhung chu a rei ministry in thlak hman dawn a, chuvang chuan kum thum chhung a lo berah umm en thlak an ning a chuti tanga an lak tlak loh chuanin an service a hi tih tawp sak an ni ang tih emaw ah eng nge ning an hlawh han tih tlem sak ang chi te hremna te pawh awm thei sela chu chu kan thatpui viau ang tih te kha a rinawm khawp mai. Police ve thung. Tunah hian nikum lama kan lak te kha mi 259 PTS ah Thenzawl ah sawn an train mek a, July tha hian an train zo dawn a, kar hmasa khan kan va tlawh a, ah an an kawng kal pen thum lek pawh va hmu ila an discipline a tha tih a lang reng. Umm van tha em. An ban vai dan atang pawn a dang daih. Umm. Gate puiah mian lo dawng sawng a, an hmuhnawm em em mai a, an salute tih dan zawng zawng te Guard of Honour an lo ti a, hmun dang dangah kan dawng fo, tun tuma trainee te train mek tena an tih dan mawi danglam zia chu an tih dan step kha a danglam a ni chuang lo. Kha step pangngai reng kha hmuhnawm bikin an thiam tlat a ni. A chhan chu recruitment atanga lo piang chhuak a ni. Recruitment kha kan duhthusam aia nasa fe a thain kan ti a, keimahni pawn kan zo lo lek lek a nih kha maw? Amaherawhchu a rah chhuah erawh chu in va hmuh ve atan ka it khawp mai. Tahan kan tla zep lawk. Kan zo lo lek lek a tih lai kha benga verh zar mai a, kan hriat thiam tho chu ka ring a, a rawn sawina ki ah kha chuanin keimahni party worker te ngei ngei pawn kan tu kan fate tana hna an neih ve theihna tur remchanga kan lo duh kan lo beisei kan lo tinzawn ve ran ran kha nia marawh chu chuti chung chuan an tling zo ta lo va, ah. Hruaitu nih man party a worker nih man pawh awm lo tia vui vai tawk awm theih thil te pawh a ni e tia sawi tumna kha a ni tur a han ngai ta ila. Tun ang Mizoram Police an lak ang tluka lak that hi chu an awm kher lo mai thei a ni. Tum dang zawng zawng te pawh han ngaihtuah a chhan chu a qualify tak tak a merit base an lak avang khanin an tling ta a ni. Khatiang a tling na nana chu physical an tling dawn a, mental an tling dawn a, khatiang a nih avang khan an fitness a tha dawn tih kha chiang sa ta a ni. Kan Chief Minister in a sawi thin, kut vung ber bur, ke vung ber bur mahni pawh veng tur atana an duh loh tur an la thin kan tih ang chi te, Bhavan list nih ngai, hnamrun list nih ngai tih ang chi te leh hnamrun zuan khum a ngai, Bhavan zuan khum a ngai tih ang chi zawng zawng kha tunah chuanin kan kal pel tan tawh ni te pawn a ni lang a. Chu chu nakin leh zela Mizoram timawitu tur te an ni dawn a ni. Sorkar hnathawka an luh tawh chuan an ngheh chuan ban mai mai theih an ni lova, chutiang te nih avang chuan thil hrang hrang kawng hrang hrangah kan changkana tehna tur te pawh a la ni dawn a ni. Police uniform nalh taka fit hmel taka inthuam hi chuan an zahawm a, an hna pawh an tlin ang a, physically mentally in an fit ang tih kha a hriat theih bawk a ni. Mizoram Police culture hi sawmi te hmang sawn kan reform thei dawnin kan hria. A lawmawm em em mai a. An camp chhungah kan han lut a, ka kalpui pa khan a sawi thiam bawk a, lungte zawng zawng hi awmna tur dik takah awm vek e tia lawm. Kan duh e. Chutiang khawp chuanin tuna kan train mek te ho sawn Saw hmun saw an lo luah lum thiam a, an hotuten an zir a ni bawk a. Chuvangin thil tha a bul tan hi a inchhir awm loh. Thianghlim taka lak hi a inchhir awm loh. Chu chuan rah tha a chhuah a, a teltu tur chu keimahni sorkar leh sorkar party te hi kan ni tho tho. Ram siam tuma politics khel theuh kan ni a, Police hlawm khat lak ah ram kan siam chiang khawp mai a, chuvangin chhuang takin sawsa chu kan sawi zui theiin ka hria. Tichuan tunah hian kan sorkarin Home Department hnenah Police silai keng chi 200 leh tiang keng chi 150 lak min phalsak leh ta a ni. Tichuan Police kan han inbuatsaih, Home Department ten inbuatsaih char char a, a inbuatsaih zawh ve leh Police post ruak 350 hnawh khat turin kan thalaite a intihsiak leh dawn a ni. A van tha em. Tichuan kan tute, kan fate tun atangin an lo inbuatsaih lawk thovin ka ring a, a inbuatsaih mek te pawhin a lo inbuatsaih ngawrh leh zual sela. Tun hmaa kan lak thin dan ang ni lo thil pakhat awm chu hei, Excise Minister kan zingah awm a, ah sorkar phalna la nge la lo ka hre lo. Physical, physical test ah mark a lo put tir niin ka hria a, tha em em mai a, entawn kan tum a ni. Tun hma chuan physical a intihsiakna kha qualifying round, qualifying round ah an lo hmang thin a, tunah erawh chuan Qualify chin lak nan kan han hmang phawt ang a, a qualify ho khan eng anga zuang sang thei nge nih an in el ang, a zuang sang sang in mark an hmu hnem ang, a zuang thui thui in an hmu hnem ang. Qualify rau rau ah khan an mark hmuh an mark chhawm a inzat lo zung dawn a ni. Tlanah pawh tling tawk tawk leh tling fe te kha chu an mark a inthlau tawh ang. Chu chuan mi chak kan hmuh phah kan beisei a ni. Khawi state ah mah an ti lem lo, mahse tul kan ti tlat a, chuvangin tih kan tum a ni. A ruk tak chuan kan la inhnial a, mark put tir duh lam kan chak dawnin kan hria a ni chu. Tichuan. Takhan a thusawi hi a zo tep na chu kan tla zep lo ni kan a tlak zep buaithlak takin ah physical fitness in ama ka ken tura hi force reng rengah chuan thil tangkai a ni a, physically a fit hi a pawimawh zawk zel a, entir nan lehkha thiam deuh pawh physically a fit loh chuanin mentally in fit mah sela a qualify over qualification pawh nei mah sela awmzia kha awm lohna lai a awm a, chutiang chu India Army recruitment ah te hian an kalpui thin a, tlan hi a pawimawh khawp mai, tlan a ti tha excellent a lut thleng thin hi chu an la tlang tlangpui thin a, keini te pawh kan tih ve lai te pawh khanin a ni a. Chutiang te a nih vang chuanin physical fitness ah hi chu force atan hi chuanin thil tangkai ber a ni a. Chumi nih ruala leh a letling thawk a chu education department thungah erawh hi chuanin physically fit ai hi chuan mentally fit leh eng nge niang qualification nei tha tling a hi a pawimawh ve leh thung a, zirtir thiam te kha a pawimawh ve leh thung a. Chu chu nih vangin a system hi chu engmaw chiah chuan her danglam kha a ngai ve a. Ah physical a an fit na na chuan written ah lo ti chhe deuh pawh ni sela physical a an arm turah pawh ni sela arm branch turah pawh ni sela an tangkaina tur lai kha chu kan thlir in kan thlir kan thlir thiam ah thei tawh dawn a thil tangkai tih chi tak tih man hla tur tak pawh a ni ngei ang lai kha maw. Mizoram Police ah a second batch tur te ti ta mai ila a tak tak ah chuan batch 71 na an ni dawn a, keini term ah chuan batch hnih na an ni dawn a, batch khatna te ne te ang tluk a tha a an hrin chhuah leh kan inbeisei ang a, a hma 260 259 te leh tuna 350 te nena kan han inchawhpawlh chhoh chuan Mizoramah Police hmel hmang a lang kuar improvement nasa tak a awm theih kan beisei a, chu chu kan thalai te pawhin thianghlim taka lak a nih beiseiin theihtawp chhuah a an lo inbuatsaih kan duh a, nu leh pa te hian kan tuipui kan fuihpui kan fuih thiam a pawimawh a. Aaa kan chhungte minister a ni ve bawk a, exercise lak vak a ngai lovang tih lam kha chu ngaihtuah lo ila, kha lam kha chu tlak a awl khawp mai a. Chuvangin Theihtawp chhuahin thianghlim taka a tling tling te lak kan tum leh dawn a. Keini party hi zawng sawhthing kan buk pawn kal hmasa sa kan buk kha maw? Khatiang zel kha kan kalphung hi a nia tiraw Pu Hma? Chuvangin in rawn awm ve mah nang a nuam i ti hle ang tih kan ring a ni. Tichuan, theihtawp kan chhuah tlang anga tawngtaina nen sorkar kalphung thar, mipui sorkar, ram rorelna Pathian ram tung ding tur kan intiam ang thlapa a din zel theih nan kan za vaiin kan tang tlang dawn nia ka lawm e. Le, ka ti zawng kha kan Home Minister Pu K Sapdanga thusawi te a lo ni a, thusawi ngaihnawm tak a ni a, an hmalak tawhna hrang hrang te leh hmachhawp te a rawn sawi a, keini pawn kan lo sawi fo thin a, kan lo tlang au pui thin a, hna lak reng reng ah chuan a ti tha ber merit base hian la thin ila a inchhir awm lo a ni tih hi kan sawi thin a, a duhsak zawng te lo lak hi chuan duhsak tu te kha duhsak leh leh hian ngai thin lai hi thil buai thlak tak te pawh a ni ve chuvang chuan ngaihtuah nei fim tak kha uluk tak kan chen a pawimawh a, vawiin ni a Kan lak te hi naktuka kan ram kaihruaitu tur venghimtu tur te an nih dawn avangin vawiinah fit lo deuh kan lak chuan kan ram dinhmun tur chu naktuka kan ram dinhmun tura chu ram dinhmun tha takah khan kan ding lo ang tih te pawh kha a lang chiang dawn a. Chutiang te anih vang chuan kan sorkar neih mek ina theihtawp a chhuahna hi Mizoram mipuite hianin theihtawp chhuah kan support zel hi kan tih mak maw ni tih kha hre ila tha awm e. Khati zawng kha tun tum atan chuan lo ni leh phawt rawh se.